Ole kalau dong nei ta a tun chuma karon e tur chu zong cha le bong sa le alu kan polania chuan hei hi an thur sen rep kha e ka chhuma hapi nen ka chhum pola an thur rep chuan hetah hian zong cha hianin sawh thing leh purun sen leh hmarcha hmui leh ajino leh chi ka tel a chuan tiang ka siam a tui lutuk a thak tui lutuk alu tui lutuk masala hrang hrang ka tel a tah pawh hian a tui bik tui lutuk tui lutuk
kapua re cham chuan ka video te min hlut saka min en sak thian tu te zong song chunga ka lawm lu tuka chuan comment te min pek sak thin awan ka lawma chuan share ka min tih sak thun chom zela chuan Christmas thlim takin in hmang dawn nia ole kapua re